ole rapchung channel chung kwate chibai levek ole hebraisal tlangwal episode sarina ngai thla ho le ang o ai kupta mi tele pathian laka hel hote pathianin a hrem na chu tuman an the ngil lova mosia tun trumatla nga han lon le po hian tuma an vui ngam lovani mosia chu sinai tlang chi pa chuan rei tak a han cham le a alo chuk le zet chu a mel po a eng phut mai ni mi pui ho zong zong chu kim takin a ko khoma an zawa ya shat turin alung phek ke na thu inziak te chu a char chuak ta a Israel ho hne na pathian thu pek som te chu a char zo chuan pathianin in biak na puan in siam tura ril te chu a soi chhong le a Mosia thu a soi zo chuan mi pui ho chu an trina Mosia thu soi chuan an thin lung a khoi em maya pathian biak na tur mun siam chu an phur tlang em maya Mosia thu soi wang chuan mi pui ho chuan an ro hlu nei zong zong rang kachak thi le beng be te tang karwa ngun le dar bel te tin a then chuan ai kuptara matanga an nei rang kachaka siam milem te an ron pe khomani ai kuptaram an chho sandon khan ai kupta mi te khan Israel ho chu chuak thwai se an ti awangin an ro hlu tak tak te chu an pe a ti chuan Israel chuak tam tak chuan ai kupta rang kachak le puan moi tam tak an chomani mi pui thil ron tho khom chu avum thur to maya atam to em awangin Mosia chuan ron keng to lo turin acha hiala ti chuan pathian kai hroina ang zelin an zinga kut them deuh te chu pathian in satur chuan athlang chuaka heng ho hian asak dan tur chu an siam zung zunga mi pui ho po in an thei ang tokin an tha in an lo tran pui ve boka pathian in tur chu an satamup mup maya heti lai hian zo ani chuan hreom alo ti em a kalebanu chuan engma ati ve aphal lova Israel pathian abeve lova Israel nampo ani ve bok heklova chu wangin zo ani hian an pathian in thiang hlim chu a khoi ve a thiang lova pathianin adu ve a ringtlat lovani zo ani ina a mai lai te chuan Israel mei che ho chuan an pathian ina kongka puan zar tur chu an thui para kalebala chu mi padang ang bokin an in sakna a chuan a buai ve em mai si a akasia thing thachi ber chu bangatan an zaya he thing hi rangkachak le dar tuye luan turani akong khar kalna turatan po silver thaber chi an chera sathau khon war hun na turin rangkachak hlang hlak an chunga ban pasari nein an siama asiam tur po in mithiam ber chu an ti tirani hemi siam tur hian pathianin bezalela uria fapa chu athanga a hnena them thiam na nasatak ape a kaleba chu jing taka achhuaka tlai taka chau alo hole thina wangin zo ani nen po an in mukhat hle maya zo ani chuan hreom atiril ru hle thina an chu eila chu mana an char khol changa an ur chau chu ani si a Israel ho chuan an pathian in an sakpe fel chuan Israel mi puite zong chu an ko khoma akong kabula chuan Mosia le arona chu thingthi in khun em in an tong traya hetia an tong trai tang hian an piat lang chi pachum ding lu chu in sonin pathian in chunga chuan aron in chuanga a en em awangin Israel mi puite mit chu awai rum nge ani he eng hian avel chu a en hne khopa Israel ho chuan ro pui an ti em mai ni Israel mi pui an kal khom lai chuan zo ani chuan in alo nga ka ral khata Israel ho pung khom chu alo thlir renga malngoi hian in sha a Israel nam ani velo wangin anjinga telve thei ani lova telve te po chak ril ruma se thil thiang lo ang tlok hial ani si a Israel ho pathian ro pui zia chu adu wang reng po ani lovin lo thei lo na wang zokin voitam tak chu a mu ve to a he pathian ma nge ya adin lai po in han choi moi chak na le biak chak na anei chuang lova nam dang mi ho pathian biak na a chuan in nam noi adu lo shim bokani Israel ho in pathian ina pathian an biak zo chuan an ma ni in lam an pan sunga an rual chuan kaleba po an ma ni in lam panin alo ho ve a
Kaleban in alo thlen chuan kan pathian in thil min ti sakhi avaro pui tak em kan zinga alo cheng ve ta si a keinin kan phulo te re nen kan zinga aron in ti hreom ani ringotin ka hria a han ti bor bora zo ani chu angoi renga kaleba thu soi chu han tui ni na tur po a hre chuang lo an pathianin Israel ho chu eng ang po in ron kan ma se ani zo ani tan chuan kongro engma asuve chuang lo anjinga mi ani ve tlat lo wangin angoi renga wangin kaleba chuan aron pan hnaya engma soitur iseve nange a hanti a zo ani chuan sheve lo in pathian ani a ka pathian ani ve hleinem ke chu min ron ngai sak ve bok hek lo alo ti mya maya kaleba chuan e zo an ishedik lo na sa ani chu irin phot chuan I pathian dik tak ani ve thowasin asiam ini awangin englai po in angai sak che a hrengreng thin che ani mosia soikha ishelovem ni kan pathian chuan athu oile ama mangai tu te chu englai ma in a ensan ngai lo chu wangin kan ti tur chu ama rina athu oi hi ani mai a hanti a zo ani chuan kaleba thu soi chu angai poimo lo mel hle maya thil pakhat zo tur chakanei bong no lim an biak laya isoi kha a hanti a kaleba chuan enge ni a alo ti thwaya a thin lunga chuan lom ruk na riau nei na in sia a hetia zo ani an khwa khiratang hian a mel hi mu anuam lovin han biak vel te po achak omlo em thina han biak vel po in atong thadu bok hek lo hetia zo ani a han tong chhuak ringot po hi kaleba tan chuan lom na atling zel to a aril rulo beidon to na zong song te chu theingil vekin a in shehialani Israel ho in biak in an saklai chuan kaleba po abuai em maya zo ani a mangai em po voitam tak chu alo hre chang to thin lova chu chuan zo ani po ati thinrim em thinani zo ani chu a han thu tha a zakni om tak hian a han ip dewa harsati mel tak hian a han tong chhuak ta a tharau lam thu isoi laya thi nu anun le lam isoi kha kan sa khwa po in kan thi nu anun le dan tur asoi ve a ma se kalo oi ngai lova ka ngai dan chuan kan thi chuan kan top mai tura kalo ngaya chutiang bokin kan pui thiam tam tak chuan thi nu a thole na hi an ring bik lova mithi ho ta na an in thoi thin te po hi thil ho mai maya an ngaya sin a hanti a kaleba chuan ke chuan ka hriat chiana wangin ka ringani a hanti a zo ani chuan engtin nge ihriat bik alo ti thwaya kaleba chuan phur fashanin pathian thu atangin achiangani kanpa Abrahama pathianin ako khan aram chu chu asan turin le ram atiam lam chu pan turin ati a tin pathianin ama Abrahama chau nilovin khovel ama awanga anlo thoven tur thote atiam ta ani kha he thil hi engtika nge alo thlen don pheizong ka hrelo ma se Abrahaman pathian thu azama wangin thi nu anun dan tur ashil bokani a hanti a zo ani chuan engtin nge chu thil chu athlenang a hanti le a kaleba chuan ka hrebik lo ma se he thu puan hi chu kanpa Abraham an hen atang khan keini thlengin min ro che ani ti chu ka hria a he khovel pia lamram po asoi telani churam chu Abraham chuan a thlir tel tlatani a hanti le a zo ani chuan thu takrim namin ka hrelo a hanti le rama kaleba chuan ma se thudik tak ani se kan pathian hi englai ma in adove ngai lova kan pathian hian athotiam ti puitling thei tur hian thil ati thei tok ti nang ngei po in I mu chian to kha a han ti ve ngata zo ani chuan thil ati chat thei dan chawani kalamu a han ti a ama ring tu te aven him thei zia po chiang takin I mu kha athu zom tu te a hum dan le athu zom du lo tu te a shem dan chiang takin I mu to kha khatiang ba ka pathian dik I mu chuang donem ni kaleba chuan a han ti a zo ani chu angoi wanga a han tho hala irin angarin ve chu kadu ngot mai ma se ka thei ve lovani a han ti chhuak phong maya kaleba chu alom ril ru hle maya zo ani chuan an lam chu nasatakin aron hnai satin asya a phurrit chu zang khai huain a shahialani an puan in an thlen ta ka wangin engma an soizom talawa
heta an pahnia an income na thu te hian zo ani thin lung chu alua khat ne em maya kaleba soi chatuan nun na chu nei ve achakin ramtiam chu mu hlan angak lel ve ta hle maya sibong nolim an biak ni atang khan he khovel pia lama nun na a om lo thu a voitam tak aril ru chu a in hnial thina kaleba thu soi kha dikse ati em wangte po anima na aril ru chung ril taka chuan he taksa athi no hian nun na a om le chu aring tlat si a kaleba thu soi reng chu adik em dana te khan he thil a soi te po hi adot aring manglo pathian a hria zong in englai ma an ti thei ngai lo thil makle ro pui kaleba pathian chuan a mu lai ngei te po in ati thina chu wang chuan pathian alo biak ve thin te chu a mu pe to lova enga ma angai to lo kaleba soi angin pathian tang zong chu dot an chang zo ta a Israel pathian chau hi pathian tak chu anita emni don kaleba chu abuai thei thin em awangin income fal na hun an nei thei meu thin lova zo ani tan chuan a kho har thlakin ni hi arei thei em thina voitam tak alo hnol to kaleba pom chu voitam tak alo hnol to kaleba pom chu achak em thina kaleba alo ho chang te po in bema satu jok ni chu atlom latlata kaleban aron biak ma chuan angoi reng thin Israel ho chu he mun atang hian an kal le to don ani ti entirnan to trot a hanri le ruaya hetia to trot a hanri ka tang hi chuan mitin mai chu an phi saka an insiam soka kalmai thei turin an insiam wat lama mosia chuan pathian bom chu puandum polin akhua puithiam chau lo chuan pathian bom chu mu athian lo wangin an khu uluk hle a azon bik tur po ngun takin mosian arwat thlapani mosia thupek ang chuan zuda hnam hovin ma an hruaya an hnunga hnam dangin an ron zui ve a ti chuan mi pui sing tam tak chu thale ram rawa chuan an kal tran le tangwai maya chuna chuan ni salaka chumin avenga zana chuan mei alin an kong a en thunga thuipo an lakal lo ti chuan mi pui chu an chau tran le ta a an chau wang te po anima na mi pui chu an phun le tamur mura tu in nge sa himin pedon ai koptarama kha chuan sanga le sa te po du tokin kan ei thin lovem ni thingfang ma le ser chitin ei sen lovin a oma heta la mana kan ring tlut ringot mai kan hne lutuk to ani anti sup maya mosia hne na an lo kal le a an ron an khum le ta bor maya mosia chuan pathian a han ron le ta a pathian nen an in biak nu chuan mi pui bula alo kal le a mi pui ho ma a chuan ring takin a awa in ngen angin sa chu in mu ang ma se pathian chunga in lung oilo wangin ni khata tan mai ni lo thapumin ni tin sa chu in eyang a hanti a kaleba le zo ani po heng ho mu phatokin an loading lang ve a mosian thu a han soi lai vel chuan kaleba chu athu tak mel kher mai an va han lul buru hlom tak engtika ma an thedon lo ni hi thita te awang tal po khan har chwa zong a hun to ani alo ti chara zo ani chuan alo chang ve wata ke chuan kadem hlol lo adik cha chuan ke po in he in mana hi ka kham hlu to ani kan rama te khan chole sa atam te reng nen alo ti a kaleba chuan zo ani chu aron ena a mel chu adur hle maya chu tiang te chuan soihlek te su a han ti a zo ani chuan engwangin mo kangai dana ni miau sialom alo ti a zo ani chuan soizom tumin aka chu a han ang le zuawa ma se atong chwa ma chuan kaleban a hmui chu alo hup sak thuaya soizom to hlek su phun noi ho chu shemin an omdon ti ishelovem ni mosian shelo ma se pathian chuan a hmureng che a keipo in ka chan thei hlek luwang che a han ti a kaleban akut alak son no chuan zo ani chu alo da ka min chan thei po ni te reng la min chan du ngutin ka ring lo a han ti le shama kaleba chuan chan che po aman hla ngutin ka ring lo idam chungin pathian ma a I in pha hnuai thei don si lova a han ti ve ngata kanun ve hian itan engma omzia anei si lo chuan enga nge min thi tir mai lo pathian thinrim na tuara thi hi tuma ka du pui hleinem
zoanin kaleba ahan en chuan alo dang lam ta vek ni hian a hria a abulami khwal ding ang mai hian a hria a azam cheta hle maya ahan in ti pachang lui sham shama kaleba po en lo chuan ahan tong chuak le ta a sakor to lai lir khal tu chuan alal nu chu ahmangai lo ti chu achiang ta hle mai amit menga tang reng po in hairwal ani talo anti pa chuan zalo fashan hian ahan nuya kaleba chuan muang chang hian ka holo che ma se tu na chuan hetiang chen chen kalo mangai che hi ka at zia ka hre chuak ta min mangai ve te reng po ni la engtin ma hlimna min thlen theidon si lo a han ti a zo ani nui chu azalo hle na chungin atum ru na chuan a then lui tir shram zok ani po in azamol lo ti chu a haimia lova ma se tlom ai chuan mual pho chu athang zok si a kaleba chu deu fashion hian han en le a atopa chuan ilo har chuak ve ta mo a han ti a kaleba chuan i chung chang du to ka han hril che hi ka chak ngot mai po na mi pui lung lian ho ang che so nang po hi ini ni tin pathian ven na atharin muzel ma se alaka voina tur ngot anjong reng thina ni so tuna an chongen ai chuan mana hian chakna apetam theizok ema ma se chu po chu an haidera nakin loka an du an ei thei tur zia po an thedu bok heklo kan pathianin achunga lung ni lote englai ma in azo angai lote an therenga ma se ente pathian chunga an phun noin an le takso a hanti a kaleba nu estheripo in mi pui thoma hriatin kaleba te chu aron fin ve a ma se kaleba chu a in thiar fihlim tadaya engma an soi chhun zom le talo atuk zinga chuan Israel ho omna lampanin khoye tanga lo kal nge ti po hriat lo va mim rual tam mang kheng hian lo thok dul maya ti chuan mana ning to ho chuan va mim chu an va thlo a an ro chuma an omna chu savaro rimin alwa khat zota a savasa chu puar el evin an ei ta hloma Moses soi ange chuan va mim sa ngot thakat lai an ei meu chuan an lo ngei ta lo top maya pathian kut an chunga alo thlengta sa eile mi pui phun noi ho zinga chuan shipui mak tak hi alo cheta a andam lo ani ti po an in hriat ma in an thi top hloma ti chuan lungai le trap au o chu ari chel chul maya zo ani na han hriat chuan a phuzoka aril ru chuan an khwa ai kuptarama shremna kha a han hre chuaka atirila chuan a khur ta zoi maya aril ro chuan kaleba thu soi kha ava handik atimol mul maya a hlauna kara chuan thin rim na alo thoka he pathian hian tha le ti chat bak engma ti anei lovem ni khongai na anei hlol lovem ni a han ti ringota estheripo po na taple chiawri te a han hriat chuan a om hle theibik lova zo ani bula chuan alo thu phei ve a abula estheri alo thu chuan rang takin zo ani chuan zo na alo zot ngal thuaya in pathian hian athil siam hi mangai na anei hlol lovem ni athil ti chiat lo chu engma mu tur a om lo ani mo alo ti a estheri chuan zo ani chu rang takin a ena eng mishing nge ini chutia pathian thil ti meu han soi sel ngam tu chu tuman athil ti an soi sel theilo nang po in alo ti mya maya zo ani chuan engwangin nge chutiangi soi a han ti a kan pathian chu mangai na nei lo pathian chu ni se nang ngei po hi mana khan ithi to ang chu ai kuptarama naw piang ma saber ti hluma an omtum khan nang chu zo in I oma kha po kha beram no thi sen wang chi ani kan pathian chuan min mangai wangin hremna laka hum him na kong min ko mu ani kha hremna thu isoi elo in pathian laka hian hremna chau lo engma ka hmulo zo ani chuan alati fo maya ani le heng mi pui ho laka hian enge I mu an lul na le ti mo na chau lo chu engma han ma chuan tur an nei lawang ani le kan pathian hian sal laka min hruai chu a hi mangai na wang ani lovem ni faro sipai ngun nam laka min hum him na kha mangai na wang ani lom ni kan kalkong tluana chu ei tur min pek le thale ram ro muna tui thiang lim min petu khan mangai na anei lo kan tingam don em ni tun thlenga nungdama ila om theina te hi mangai na wang chau ani lo mo e seri chuan ati chasek
ati ta sek sek maya heng mi te hne na sa pek tiam so sawa han tha le phiar mai chu mangai na wang kan ti thei do nem ni theite reng mai athu oi le phun noi lo te tan chuan a mangai wangani pathianin heng hel ho hi zo in ngaidam zel se chuan kan zawa in achunga kan hel thuayanga aram tiam chu min mu tir lawang ma se chu zong athil tum ani silo kan pa abraham hne na namro pui kan ni tur thu atiam to a athu tiam chu a hlen ngei don ani chu wangin athu oi chu kan ti mak mo ani asin pathian chuan mangai tak chunga hremdan po athiam si a anilo ka she thiam hlol lo zo ani chuan a han ti maka e seri chuan idu tlat lo lom alo ti wata hriat thiam zong ka du tak zeta sin ka thei si lo rin ka tum ve lai tak hian hetiami asoi sakhi ka muzel si a he hian min dang nei in ka sia hetiang pathian te chu ka bengam do nim ni he thil thenga hian nang po engamo chen chu in nam hnoi na chin inei lo mo e serin a han ti meu chuan a thil lo ti te a hre chuaka men ngai na reng a hre lo maya zo ani chuan engwangin nge chung thu te isoi a han ti tharoka thil ka hre ve tlatani kan puan in atanga irel ruk thin te khan enge iti ka hai hleinem ai kuptarama in kir thei chuan lom man engzat che nge pek itiam kha mosia laka an hel masak ber tumpo khan mo phurna inei vele ngal hetia e serin a han puan meu chuan she omti na riaw nei ta a e serin a hria chuan kaleba po in a hrengei don si a heng thilawang hian kaleba chuan a mangai thei to lo po anima na atiril ru a he thil hi kaleban a hre em zo ani chuan a han ti a oki a ngot po chuan azam chle ani ti hairwal ani lo chu zong ka hre hau lo mai a mangai zia che ero hi chu ka hre chianga tin nangin iti hre om zia po hi ka hre chiang bok engti khuna emo chuan ini na dik tak hi ala mu anga chuti huna chuan a mangai na che po hi are ve to ang chu a that na tur zok ani don si a chu idu dan reng alo ni mo ni e ka fapa chu ka mangaya ka pathian mangai ve nula mangai se ka ti ani ibula chuan limna ni a mudon si lova a mangai na che hi are ma po le kalom ting mai ani zo ani chu akona odul deuh rai hian chuti ani chuan tuna hian i hlimna ni a thlengta i fapa chuan min mangai to si lova a han ti a zo ani omdan chuan e seri chu a khoi hle aniang katina lua che ani chuan min ngai thiam don nia ina thi ka du lo tak zet ani iril rungeng le chapo thin hian min ti thin rim thin atin ani a han ti a ka hre thiam le tuk che keipo hi ka in chhir thin ngota sin in mi en kol dan zong zong te awang hian i hne na lom thu soimol mol tur ka ni a kaleba chunga po voitam tak thina ata min chan chu awangin lom thu soipo ka babok min ring hlelul su in pathian hi biak ve ka du tak zeta sin min tran pui thei phei chuan kalom ngotang damrai hian han ti a zo anika atangin hetiang tongkam nem ala chu angai lo wangin e seripo in mak ati kher mai e seri chuan tan pui chu englai po a in pe reng thu a han rila kaleban zo ani a mangai to lo ti a han ria chuan alom ril ru hle ani aril ru chuan zo anin an pathian abiak ve huna po kaleba chuan mangai lo se adu hialani hetia esterin abiak thatawang hian zo ani po chu atlang nel le tadewa esteri chu eng emo azot ta zela an nam to bulte a han zo chuan esteri po chuan phur takin a hriat ang chu a hril ve ta a pathianin an nampa abrahama a ko dan tele pathianin rampek atiam thu te tin an ma ni po tam tak an lani tur thu te chu asoi zela ti chuan tu na thalera an om chan te po hi an pathian jehowa thu vek ani zia te po chu chiang takin a hril ta veka heng man lai chan chin asoi lai hian e seri chuan an pathian chu khongai na pathian ani zia ko mu chu atum bera zakopa chan chin atang te chuan an pathian za ngai na nga zia te chu asoya tin adu lo zong ti a hlo om zia po an thil to te atangin asoi boka ni dang anglo tak main tuna e serin an nam chan chin de an pathian nong chan chin a han hril chuan a thin lung a khoi bik em maya
pathianin ami te tan athil ruam man ro pui zia le ama thu oi te tan chatuan ram alo bua sai zia te po chu muchiang kwar hian a in sia a tin heti kara hian alaka hel miriami le arona te chu pathian thik thu che tak mai ani zia po a hria chian tirin pathian tri bai om tak ani zia a hmu tira khatia miriami le aronan pathian du lo zong an lo ti khan miriami chu alo phar ta a ami te zinga po om theilovin ram hnuaya no choin alo oma ma se mo sian pathian hnen adil puin azara miriami po kha alo thiang hlim le ta ani kha heta ngot po hian pathian thil ti thei zia alang chiang ang bokin alaka in chhir te tan chuan za ngai na anga zia po alang chiang em bokani heng zong zong hi zo ani chuan a han chhut le ta ro pui atitel tel maya sinai tlanga tanga an han kal le chuan an tluang ta em a an kal to chhunga an tluan ber lai ani hial ome tuna chuan an tumram kanan ram rishul chu an thleng to a mi pui ho lom po an phiruai to mai ni nakin loka chuan an jin na kong chu atop to anga an hreom tor zong zong te po chu an nu chon to ang pathianin miriami a hrema tang khan tun thlengin tuma helngam an om to lova chu wang te po chu anima na an jinga chuan hremna engma alo thleng le to lo heti lai hian zo ani chuan thil tam tak angai to a kaleba le anu thu soi te kha ngon takin a chuta dikvekin a hria a aril ru chuan makhi ati em mai ni kaleba ero chu mu turin a om khat ta hle maya alo ho chang te po chuan zo ani chu angai sak bik to lova mikhwal abiak anglekin hoi hom takin aron beve chawani hetia kaleban aron uk sak to meu lo wang hian kaleba nu chuan zo ani thu soi chu adikin a hria a kaleba chuan a hmangai to lo tak takin a hre to ani zo ani chuan kaleba a hmu khat deuh chuan hre om ati em maya ma se kaleban angai ve mi alo emo ati awangin kaleba chu ngai angin alang du chuang lovani kaleba alo ho apiangin zo ani ril runa chu alo thar le thina kaleba hmangai na zong zong te kha ama chapo wang chawin alo hnial fi thlachin ani si a alo wahan a tak em athu soi te po kha alo dik zet mai tuna chuan lalnu ani to lova kaleba soi angin miwak vai mai ani a kaleba ten an khongai wang chawa in ei puar ve ani a tuna abun lai savun phei khok po hi an khongai wang chawa bun ani si a asandal bun lai chu han ena apan te reng nen a che theilo emoti mai turin nitam tak abun to ani ai kuptarama asandal bun thin te khazong kar khat po abun lovani a tuna mi zat zong atlo bi khle ani atiril ru a an savun nei zong zong chu pathian in siam nan an pezo vek to a tuna mi hi a chiat vai chuan khoya savunin nge an siam le ang ti te chu angai to a athil ngai to chu estheri ne na a han thlen wata estheri chuan ka shebi khau lo mai chu tiang te enga nge ingai to ha du ni pathianin atan hlan turin min ti a kan hlan vek to a kan mamo le tur zia po a haimi lawang kan sandal te zong lo che som vek po ni se ani tan chuan ngai to a har lo tapang kan ke te zong aveng him thei em in karingani alo ti mya maya zo ani chuan hedar kar maya po hian pathian ro pui zia mu in a in ria a tuna asandal bun han tlodan em te hian pathian kut chuak ani lo theilo thilte ber thengin min lo ngai to sak zo kani hi atiril ru a estheri korpek po in hluile tre atum reng lova apek tir angreng kha alani a henga te po hian pathian na tho alang chiang hle mai Israel ho pathian zet chuan ami te mamo chu a hre chiang hle mai ati hialani a hun rem chang pianga zo ani hian estheri chu an pathian chanchin tele alorin tran dan te chu chik takin azo thina estheri po in chan nuamati in tun ma te ai kha chuan adang lamin a hria a tlai kha chu kaleban Israel nula Elizabethi akom lai a han mu chuan alom hle a he nula hi hebrai nula ve bok ani a hetia a han komatang hian an in ngai na ta hle maya tlai khat phei chu an in aron hrai ho a hlim takin an in kom nge ani
hetia kaleban an nam puinula an inaleng tura aron hrai ho meu chuan zo ani chu alungai hle maya kaleba te an lo lu vele ani chu achuaka pona khohar takin avading reng maya puan in chunga chuan kaleba nu hlimnui ri har har te chu a hre theya aril ru chu a ha hle maya ma se ama chapole sualwang chawa kaleba chuan hoisan ani ti a hria chian em wangin tuma handem tur a hre si lo mana te kha chuan tuman an nar thei alo ring lo thina ma se tu na chuan mumang mai nilovin a hmangai chuan a nar ta si a ma han lak dan tur po a hreto lova kaleba han nei let le tur chuan ti chi ni in a hreto lovani a om chan ber kaleban nupui dang ane chuan ani zo ani chu engtin nge a om ta kang le he thung kwa hian chanvo engma anei ve lo ti la chu a hre chiang hle si a kaleba chuan ram tiam an thlen ve le thon kir le zong alo tiam ngei maya ma se ai kupta rama kir le zong a chak mia boxi lo e seri le Israel hovin an pathian an biak dan te chu a han chut kai te zela anni ho chuan an pathian chu an hlautlona wanga bia an ni velova namdangin an pathian thinrim an hlo wanga an bia angin an beve tlat lovani an pathian chuan a hmangai em ani ti chu an ring hetlata an pathian chu tri tak chungin an hmangai em theu boka chu wangte po chu anima na an thamuang hlia hian a hre bokani Esterin mishing trobul evile adamate chanchin ashil te po kha alo hre thin dan nen chuan a in anglo hle ani nova chanchin a han soi te po kha mak ati ema novan pathian thu a oi mai dan tele pathian in sual na laka a chan him dan te chu mak ati ani manlaya an chanchin chau po ni lovin tuna a omna chung ko om dan te po hi chut tham omin asia a tuna ancho mana an eido na piangin pathian ne na lom thu soina khun takin an nei zia thina ni zo anila chuan ti tak zeta biak chu harsa ati hle si a pathian a mu thei bok si lo ma a han kun chu harsa ati a chu wangin tong trai po a tong trai ve ngai lovani tuna chuan an tumram chu an hnai hle to ani ti mi ti atanga alo hria chuan ani chuan wa vai atan ve don chau ani in asia a angai to thadu vak lova he muna hian rei an cham lova an han kal le don chuan kaleba a hne na alo kala kan tumram thlennan hun rei kan nei to love nang chu idu ange in ai kupta rama him taka hruai thlen ka tiam po ka tiam che po kha kala thei ngil love ram tiam kan thlen ve le hruai hon che chu nama sabera ka neyanga chumi ma zong chu do thei takin ilo om shram aniang chu a hanti a zo ani chuan ma na alo mu fo thin kaleba mi ta tanga mangai na zung zam lo chuak thin kha mu le tumin a han ena tuna chuan engma mu tur a om to lo a mangai chuan thian tha ang chawin aron en to hian a sia a o a le tong kama la chuan engma han chui zui tur a om box si lo i hriat ring awangin kalome rose thiana hanti a thei ang to ka ti pa ngai a han tuma alung chhia zia chu kaleba hriat tir a hlau hle ani kaleba chuan hole chu iladu fo karinga sin a hanti le a zo ani chuan le lam a hoi maka ka hrebik lo in hne na cheng turin kami te chu in min zo ta ani hi heta anni an cham hlen ve don chuan ke kir le chuan omzia anei to chuang lo keima chawa kir le ai chuan keipo in cham hlen chu ka thlang zokin karing a hanti a kan bula oma keima ni anga om idu phot chuan lom takin laklu ini ang in ni angin mo ke chu ai kupta mi ka ni a nangni chu Israel mi in ni a engtin nge nangni angin ka om thayang chu zo na chu voi tam tak ka chang to cha soinan le ngain ka hre to lo ka tong thon tam ting mai si a zo ani chu athukun renga aron hoi chwa le chuan kaleba chuan amit tuin nai zia azuk mu a akhongai le ta em maya aril ru chuan Elizabeth a han re chuak thuaya abula chuan a hlim thei hle si a kaleba chuan ani le soito lo mayang i ho du le du lo chu i thu ani a in ngai to na hun po alatamalom a hanti a in hera zo ani chu akal santa a
zo ani ero chuan ala thalhel em a ko kir le tak hi adua ma se angam bok si lo Israel hovin anjin kong atop to don ti an hreto boka kal le tura to torot a hanrik meu chuan mipui chu an zau thau na samaya tuna zong an chol le ani po in an tumram kanan ram ri a tak tak an chol to don si a an han kaltran le chuan an phur tlang to bokaniang ni danga an ke kham le na ur te po kha an hreto manglova lom na hlirin an khat to ani an pathian chuan alo tiam to ange in tuna chuan an ma ni pualin ram an nei ve to dona tuna chuan an ram chu pathian thelo hnamin an lua ma se an pathianin atran pui chuan rang takin an chuak thuai don ani Kades Barney an ti mun an thlen chuan an chunga chhum chu ading le ta a mipui chuan an puan in an kai phar le ta sung sung maya he ram hi an tum ram chu nima su se anuamin tuile ran tlat na tur mun tha tak tak hi atam em a an omna chhaklam an han thlir chuan moab tlang chu ading lura an pi mar lama thung chuan an ram kanan chu alang duai to mai ani mipui ho ngak hlel chuan an pi ram vel chu an thlir ruai lama chutia khoi zu le nute tui luan naram an han ral ep mai atang po chuan an za zek zek hlom to mai ni tam tak chuan chu ram chu an mitha in an chena in chung nuam taka an ma ni thar nge grep le thlai chitin an han chung vum nuk mai te chu an hmu a athanin khoi zu thum ber chi renmia lova han eivel tura an in ngai boka tuila chu afimin atui ema bong nu te la chu renmia lova tlan tur a om don boxi ti chuan Kades Barney a chuan om mun an sual le ta a ama a anti thindan ang bokin mipui chuan an ma ni puan in theu chu an buai puya ma se tun tuma an chol tur meu chu ni dang a ang lo hle mai mitin mai chu an na tho shemang lek lovin an zai chu chu maya eseripo lim in azai ve a amela chuan ti tak zatin azai ni ti ashiat maya abula zo ani ero chuan an hlim na chu trompui ve mia lo ang main ngoi rengin api eseri chu atran pui thunga aril ru chuan kaleba a hmu le huna asoi tur chu aswang to neu newa tuna chuan khoi kong nge azo don po chiangkwang takin athang fel to a amalama thil lo thleng tur ero zong aswang to phasi lo kanan an thlen huna chuan eseri hi abel bul reng thei to lo mai theya ama kut koin engkim ati atul to donani ai kuptaram achwa san don khan engma akeng chhuak lova atum wang reng po nilova arang ka chak zongbun pakhat alo bun chwa kha athil nei hlut ber chu ani mai mipui kho sajia a han enin rang ka chakla chu tuman eng wala ma an ngai mel si lova ti chuan mipui hlimna asan tul line ani lungai na chu azwal ve tul bokani mipui an in sing sak fela pathian bompo pathian in an han hun fel chuan mosia chuan an om zel dan tur chung changa pathian ronin pathian ina chuan aluta pona chuan mipui chu mosia thu chuak ngakin an lo zinoi noi maya reita ka om no chuan mosia chu alo chuaka pathian thu soi chu mipui ho hne na chuan a han soi chhong le a ti chuan pathian thu pek ang chuan Israel nam tin atangin mi pakhat zel an thang chuaka an va in som le pahni an lo ni ta a heng tlangwal som le pahni te hian an pathianin an pia loka rampe ka tum chu an ve en thli thlaianga an hmu dan chu an hruai tu mosia hne na an ron hril le donani heng tlangwal zinga hian kaleba po atel ve a zuda nam atanga thlan chu ani a athian pa Ephraim nam atanga thlan chu ve bok Joshua nen chuan mosian chu hun tur ati ngakin in ring rengin an oma tlangwal som le pani thlan chu te zinga afapa kaleba a han tel ve chu estheri chu alom ril ru hle maya aril ru chuan a hlau thon pui hle thungani mel maramakal tur an ni a pathian thelo ho omnarma chuan man an to vai chuan an re thei hle don ani ti chu a hretlang reng si a kaleba in siam tur alo ho po chuan an puan in pon alo muaka mosian a than ve che awangin karil ru alom hle a kalve lo la kadu dan jok chu ani to swal iwatok pal hlawang ti ka hlau hle ani puan ina an lu pa chuan alo ti a kaleba chuan anu a han ko a
khoya nge irin na kan pathian hian min ven him zo lo iringem ni heng thleng hi men hruai to a atiam ram kan thlen don vele min ti boral du iringem ni a hanti a keizong irin na hi ka phave lovani e mamboi ka zirtir chepo ni ma la tuna chuan ka chak lovin hlouna in ka khat zota ani e kan kal ha luat wang em ni don chule ka hlouna hian min kian san theimol lowani so tiang ral rama son nangni mitlem te in engma in vasukolowang anu chuan a hantile trala kaleba chuan kanu tuipui sena kan pathian na tho ro pui zia te kha i hretalovom ni faro sipai chem laka thimai tur kha pathian in ro pui taka min tha sak te kha i thei ngil ta em ni ke chuan min vengin min hwal him thei em ani ti hi ka hre chiang ani zamlo mel tak hian a han tile a an sira zo ani ngoi renga lo ding ve chu kaleba chuan a han ena amita chuan estheri angmain hlauna le zam na zung zam mu tur a oma ma se kaleba chuan angai poimo zo chuang si lo zo ani chuan aril ru in kaleba te mel mazinga an kal chuan tun hi a mu top na te po ani mai theya a hria ta wangin aril ru chu azam hle maya hetiang reng hian ala zam ngai lo hialani kaleba chuan ngai sak vak om lo tak hian a ken tur changtele thil dang te chu a ipte a chuan a khung mol maya zo ani po en chuang lo chuan tuna chuan ram tiam lu nan hun rei kan nei to lo ti po i hreto a kan wathang chungin iril ru i lo siam fel theyang chumo a hanti a eseri chuan a hna chhun zom turin a chhuah sana an pani chuan an puan in chunga chuan an omta a he hun tlem te hi an pahnia an omfal na hun hnung ber ani thei ti hrengrengin zo ani chu alom ril ru hle a athil tum chu hril fai vek atum ta a zo ani chuan kaleba chu a han hnaya ni danga ama lo doi a fo thin tu amita mangai na zung zam chu ala om mial lo mo ti in kaleba mit chu ngun takin a ena ama zo ani mita ngei po chuan aril ru zong chu a mu theya ni danga tong kher ngai lova thu tam tak lo hril thin tu chu tun tuma po hian aveng seng bik lo kaleba be seina a hno bo saknu chuan a mangai na chuan par a chuang ve don chau mai si a zo ani chuan aril ru zong la peng tu abula tlangwal ding reng muya han fo a koki a uai chunga kal lo tu ra han thlem vel te chu a chak em a ma se chu zong voi tam tak mol pho tak taka alo nar thin to awangin ati chi si lo a thin lunga chuan ron na up tu om te hian a hria a abula kaleba ding reng chu bia kharsa ati bertum alani hial ome harsa ti tak chung chuan kalep katum kathang fel to asin ai kupta rama kirle lovin heta om hi ka du zok a hanti a kaleba chuan zo ani chu a han mel ko ka chan tuma a han in tin to lai tak chuan an puan ina elizabeth chu alo zuang luta a hoi hera chuan a hlim hle ani ti hairol ani lo zo anin angai na lem lo ti a hria ta wangin alam chu a hoidu me lova kaleba chu awa pan hnaya kalep kalom lutuk ka chuang lutuk che sin kan nam tlangwal zo zai zinga mosian a han thlang chuak nal mai chenya in choi moina sang bera ke chuan ka ngai I ming hi kan mi huai sen ho zinga englai po in zia tel ani to don ani a han ti bor maya kaleba chuan ani le kan lo kir le nge I ringem a han ti thuaya engwangin nge in lo kir le lowang ni pathian tir in ni a hruai don che walom a ven chung che u chuan engma in atina lo topang che u kanu in iren na ang hi nei ve se ka wa han ti em ka thang chungin lo thamwan sham thinang che o te reng mai inu chu ka hmanga yelom a hlim lo hi ka du lovasin hetia anin biak chung zong hian elizabeth mel chu a hlim em maya tongka in soilo ma se a mel tangot po in kaleba chu nangpo ka hmangai che asin ti anyal lo ti hi alang rengani kaleba chuan akut alak saka a han fopa pathianin mal som chero se kanu po in a hmangai che asin a han ti a hetia anin biak mol lai hian zo ani chu alo chuak daya elizabeth alo lu phat tang po khan engril rupu alo lut nge ti a hai me lo israel ho bola a om tur chu kaleba a hril laia
Israel ho bola a tur thu kaleba ashil laya kaleba mit mengdang lam tak a hmuwa a in hriat pawh kha amit thla chau ni te in a hrerum rumani kaleba te chuani tur chu alo in her chuak ta a jing bo ruak chu a theng thonuam em maya wana chum chete po hmu tur om lova jing sawa in ni tharlom na hla an sak mai bak chu thom engma hriat tur om lovani an kalhun a hnai tak tak ero chuan mipui an lo pung khoma mausian chi bai bukin thu toy te asoya ti chuan mipui hmu lai nge in Israel tlangwal chuan vor som le pani te chu ramtiam pan chuan an chuak ta a mipui ho chu an kal fel ta ti chuan an trin veka an ma ni hnangaya chuan an bung le hloma zo ani ero chuan ngoi rengin a thir zuya kaleba te an lan top thlengin zo ani chuan a thir zuya an puan in lam a han pan le chuan amit tui chu a parol treu maya kaleba ne na an hun nei chun Elizabethin aron ti chat sakha a ho em mai ni kaleba te an kalto ka tangin Elizabeth chuan kaleba nu seri chu aron bel bul tan ta a kaleba cha ange in seri chu ti hlim atum kher mai kaleba angai san omziate mi poimo zinga chiartel ani tur thu te chu a hril cham chi maya serin leng tura a han som fiam hlek la in nileng lengin abula aron tap chot thin karni khat a han liam chuan mipuin an lo ho mai an lo be seya arukin an beng an lo chi fur hloma ma se thom engma an laron nei si lo an rin le be sei aya an reita ka wangin mi then khat chuan lo kir tur an om to lo ani an lo ring man hiala an ngoi roi hloma Elizabeth po in seri chu a hnem theilo changpo nilovin ama ngei po amang ang chelo chawani zo ani hlau thon na po in ani telin zol lam apana ama hrethiam tu deu han kom le ti pui turla pakhat ma anei silo seri po amang anchang piangin atong trai thina atong trai zo apiang chuan atha amuang le thina chu zo ani chuan alo muru reng thina ni api seri ang chuan tong trai tang tala thamuan na nei ve thei chu achak em mai ne thakhat aliama kaleba te chanchin engma hriat tur ala om silo zo ani mang angla chuan eng tho zai ma rel thei bok hek lo aril ru chuan thil dang zong ain kaleba nun na chu chan himin om sela adua Elizabeth po in changdon po ni se anun na chan hima a om chuan alom tho aring hial to ani engma a eitui thei to lova zana la chuan amu hil thei bok hek lo tu khat chu wartiana athova an puan in chho asanin mun pakhata chuan a thing thi a atong trai tangot maya seriti alo mu thin angin avan vadaka pathian alo huat em thina ma a chuan aril ru zong chu alei bo fai ta a avoi khatti na ani awangin athiam lo em maya a moi khur der tang chuan zoite te in thu aron phu chuaka o pathian kathu soite hi ishiat thei karinga khongai takin kaleba chu ron hroi kir le sha mangche ka soisel na zong chekha ka inchir a min lo ngai da mangche ka chapole ka in pha hniam du lo wangin tu nge ini ka shedu lova ithil ti ro pui tak te kha ka swala wangin ka shelo der thina ni kha amit tui atla ka wangin a han chol le hleka a han in shuhul le te a chamzom le ta a Israel mi ni lo maila itani kadu kaleban karin chuan ita kani theiti min hril si a Israel te pathian tuna hian ka ring che a iming chu ka soi che to lowang mosia hne na ithu pek le nang mangai tu che chu mangai na le za ngai na itiama keipo in mangai che kadu ani ka mangai na zong chu kaleba hne na ka pezo vek to a kaleban a mangai che ang hian mangai ve che kadu tak zetani Israel pathian kaleba te chu ron hrai kir le la chu kadu berani a hanti a atong trai zo a han ding chuak le chu atha amuang huaina in ria a tu emo a soi zong shevek tu bola soi ang che ina in ngaya atong trai ngai thatu chuan a hre thiam veka a soi zong chu atinge yang ti rin na lian tak alo nei ta a hemi tu ka tang hian Israel te pathian dot mai maya alo ngai thin chu aza ta maya ama po in ala hriat ngai lo le a omti po a hriat lo chu a hmangai ve ta hle maya
he pathian a hmangai dan le kaleba a hmangai dan chu a in person hle si ani atuk le tlaya chuan atong trai na mun pa ngai chuan avakal le a ti tak zetin thing thi bokin pathian chu abele tamol mul maya ton tuma atong trai hi chuan engma hlau thon na le tim na po anei to lova pathian ma a chuan adu apiang te chu ril ru chung ril taka thamuang em chungin a thlenani a han tong trai zo chuan aril ru ha na le phurit te chu tlafai ta vek ang hian a sia a ni danga alo hriat ngai mia lo hlathar chu a thin lunga chuan alo lang ut hian a sia a abiak pathian hne na tanga lo lang ani ti po a ring hlel mia lo an puan in lampana akir le lai chuan aril ru ha na zong zong chu eng thol na le limna in aron thak ta ni hian a sia a he Israel te pathian thil ti chetu le ti boral tu nia alo hriat thin chu alo hmangai ve ta em maya a thin lunga ngai dam na mak tak mai a chang ti a in hria ta tang chuan pathian chu khongai na le za ngai na pathian ani zia alo hre chiang ve ta hle ani ni somli lai ral nu po a kaleba te ho mel mu tur ala om si lo wangin mi pui ho chu an mang ang em to a an khuruai to mai ni zo ani ero chuan thlamuan namak tak mai aneya pathian chuan adu phot chuan aveng him thei ni ti chu aring het em mai ni aril ru te chuan heng Israel mi ho hian rei tak an pathian ro pui zia hi an lo mu fo to thina engwang nge tu na hian an rin hlel le tak ti te angai tu avong vonga tlai ni atlak don trep chuan chanchin thar an reta a ral khata kanan ram en thla ho lo ho thom chu an reta a an va in him takin an lo kir le ani ti an han hriat zui le ngal phei chuan mi pui hlim lu tuk chu an au hum maya an ma ni muak tur chuan mi pui chu chak takin an lo pung khoma tuna chuan nai po an ron nai to hle nge ani ral khata tang chuan mi pahni in grep ni om tak an ron zon luk hi awa mu thei to a lo muak tu te zinga pakhat chuan eheu ente u an grep len dan em so aram zong a thahle ani so a han ti chula midang po in mu ve tumin an ring an lo fan wak hloma heti laya an hlim na chu te sen rual ani lo heti chung zong hian zo ani chuan khoiram dang ma a hoi theilova kaleba mel ngot chu alo thira abula zo suwa kalve po chu alo mulo tre pani chiang taka han en chuan kaleba le zo suwa chu an hlim lo riau hian a sia a an in hnialani aring ngal mai ani Israel tangwal som le pani te chu an lo thlen chuan mipuin an lo bial tuawa mausia le arona omna lam chu an pana zo suwa chuan ma ashwaya anung chi a chuan kaleba akal nge ani mausia le arona bul an thlen chuan mipui ho rimur chu an han ngoi tira chuta zo suwa chu a han tong chuak ta a isoi angche in aram chu chipchiar takin kan fang chuak veka khoizu le nute tui luan naram zong alo ni meu mai ente kan thei hon te hi ti pa chuan an grep bor hon chu a han mu tira ramdu omber ani te meu mai lalpan kan tan ngei alo zu ani hi hlimhmel tak hian zo suwa chuan a ham ti a mipui ho chuan an lo ngai thla thupa chuta zo suwa vek chuan aram that chung chuan bik zia chu war takin a han soi le a atlang dung reng te chu azalin amoi em maya nim hna le thingkung reng te chu an hrisel mel hlia bika phai ruam mitin atlin to ka bu vui eng phut mai te le rama pangpar chitin mai te chu an moi bik hlia a ti te a han soi tang chuan mipui ho chuan ngai thlak hinwa man ti em maya a soi zo chuan an hlim lutuk chu an au dur maya zo chu na soi zo chuan kaleba chu a han ding chuak ve a mipui chu an ngoi le thupa tiro u iwala thuayang u kan pathian chu tha a he mun hi min hruai thleng ta ani hi anin chakna min pe anga kan ta naram tiam chu kan va chu sak ngei turani a han tilang langa mi som zinga pakhat chu alo ding chuak le a mipui rimur chu ngoi turin a han hril le te a chuta ti hian a han soi ve ta a unaute u kan hruai tu zo suwa soi ang khan khoizu le nute tui luan naram zong ani meu mai ma se ngai te u
ami cheng te chu an lianin an kul tela chu aro pui em ani heng ba ka hian anaka tha million ho kan hmu boka chung ho laka chuan khaw khwap ain kan ro pui chuang lo chung ho chu tu nge wa dar ngam don le a han ti chuan mi pui ho hril hai chu an ngoi thupa a then chu an phun sur hlama kaleba chu alo pen chuak vele a tiro u ikal thuayang u kanlal pan min do pui le anga kan ngam vekang a han ti le a somjinga pakhat chu alo ding chuak le a sotiang million ro pui lutuk laka son kan ding changlo hle ang keini ain an lianin an chak jok mai ni lovin ral thuam tela chu an nei tha em mai boxi aron ti le a he athu soi hi mi pui ho chuan an zom a kaleba le zo suwa chu bumtu a an pu a an le huat tama ma zoka hetiaram tiam an lu don trepa mang an na an han tok le tamai hi an ngai thiam lova an ma a mosia kaleba le zo suwa chu an hau ta noi maya ai kuptarama khan engwangin nge min thi tir mai lo ni engwangin nge thalera khan kan lo boral vek lo le pathian hian he muna hian khandaya thimai mai turin le kan fa te sala lut le turin ai kuptarama tang khan min hroi chhuak ani mo ai kuptarama kir le athazok lovem ni anti a anjinga pakhat chu alo ding chhuaka hroi tu dang thlang ila ai kuptarama ikir le watang u aron te a he rotna hi tam tak chuan an lo pompui em a an midu thangin an phuta mur maya chungzinga chuan zo ani mingte po arita nuk maya pakhat chuan min hroi thleng tu tur kan hmu thei chuan lalnu zo anin ro a relanga kan du ange in zalen namin pek atiam to le ngal a hanti a ni e tiro u ikirang u ai kuptar ma chuan theile cho englai ma in kan ngei ngai lo kha mi pakhat hian aron ti vele a ti chuan mi pui ho tam tak chu an hel ani ta der maya mi pui ho aw noi kara a ming a han ria chuan zo ani chuan a thil ti swal chu a hre chuak ta zok maya ama chilo tu to ani a aswal na tho chu tu na hian aswal na tho chu tu na hian a seng don alo ni amang ang chu hoi ruaya api aloka kaleba chu veena kaleba chuan alo en reng maya amita chuan alung oilo hle ani ti hi alang reng maya mosia chu ading chhuaka mipui chungoi turin a hanza pa ma se tu man athu an ngai thalova ngoi hnekin an phun zwal sau emoti tur hian an beng cheng zwal sawa engtin ma ati thei tak lo wang chuan mipui le pathian ma a amol phota a ain ngaya mosia chuan a hmai a hupa a kun tlok maya aronan mosia chu aron chela ngoi rengin an ding duna mipui ho chuan amal malin an kian santa a mipui an rem de uduak ti a chuan zo ani po chu akal kyang veta a kaleban a hmaloka aron endana khan alung a oi theimeu lova aril ru chu ana em maya kaleba chu mule ngam tur po in ain ngai to lovani aril ru chuan pathianin engtin tak nga yang mo engtin nge he hel na hi aron ti le don apum zam mai don silo ati a thil mak tam tak alo entir to a thi na ngei laka voi tam tak a chan chhuak to a ma se tun thlengin achunga an la hel ta si a he hel na a hian ani zo ani po in nam hnoina anei ve tlatin a in ria a mana ami te alo fui por thin kha tuna hian alo chhuak le ani si a anni hel ho hi shem anni chuan ani po shemin a om ve ngei a ring tlatani kaleba te an trin dar nu chuan an ina po ho ve ngam lovin po na ading renga kaleba te an mu felta mo ti a chuan an puan in chu apan ve ta a zanlai alo thlen chuan trap o arile ta chu mai hel ho chu hlauna in an khata mutpo mungam lovin an trap ngong hloma zo ani po amu hil theibik lova pathian za ngai na dilin atong trai ngat maya jingni alo chwa chuan mi pui thin rim chu pathian in kota chuan an in mukhoma mosia le arona te chu an hau vak maya zo swa le kaleba po an local ve a mosia le arona bula chuan an dinga kaleban mi pui ho chu ngoi tura hanti chuan an auring zwal sawa kaleban ati lui tlatawangin mi pui chu an ngoi ta troka chuta kaleban ti hian hanti a pathian laka hellul to su khai kanrama million ho te chu hlauhlek su
pathianin an inven himna te chu alak sak to si a he ram hi kan pathianin pek min tiam to a aram la chu a tha in a hrisel em mai bok si kan lalpa chu kan hne na a om don alom hlauma te chu mi pui ho chuan a soi zong zong chu hrema se oi ena an en lova an ril ru chu hlauna in an kha awangin an thin lung an ti sak tlat maya kaleba thu soi zo chuan an phun le murmura voi khat dang ngoi tura han ti le chuan an thin rim ta em maya an jinga pakhat chu alo ding chhuaka tiru lungin ide ngang u heng ho hi iti boral vekang u khai ti chuan kan du tak hruai tu kan thlang don nia a han ti vak vaka lung an chhar luai luaya an jinga pakhat chuan kaleba chu aron vom dot maya kaleba te ero chu an din ngain an ding tlata in sa seng po an tum chuang lo an pia loka zo ani lo ding ve reng chu alo tlan phei wata kaleba le mipui inkara chuan alo tla zepa a mela chuan a thinarim hle ani ti a hriat renga mipui ho po in chutia zo ani lo ding an hmu chuan an ngoi ve ta a mi a ho engthil nge in ti tak in thil mu le hria ta tang te po khan in lazir tok lo fo do nem ne pathian in rin na kha khoya nge a om tak pathian in mel malakata a chan chuak thin chewa hemi thleng hian a hruai to chewani hi tuna atiam ram chu min hruai thleng ta a lu don trepa in phat san le do nem ni ani in hne na a om phat chuam tu nge do theyang cheu ti chuan mo sia te thu chu zom ula ram chu han lawat ro ati ta ngek maya mi pui ho chuan Israel nula ni lovin ai kuptarama anlal nu ngei kha ani ti an han hriat phei chuan an makti le hril hai chu an phok hru lama hril hai chu an phok hru lama an jinga pakhat chu alo ding chhuak vele a ringzet mai hian aron tong chhuaka lalnu zo ani hi bumtu a atang vele ta ani hi min tiam tu ani a enteu tuna mosia thua oya ramla tura min tir le ta khi aron ti a midang alo ding chuak le a ni e lalnu zo ani kha inilom ni ithutiam zozai te kha khoya nge a om tak engwangin nge heti te thuta iril ru i thak tak mai ni aron ti a zo ani chu zam mel lo zathian ading renga mi pui phun rimur mur chu a han vai dai le te a mana lo mu dai to tur kha ani a karil rulu lul wangin ka mudu lova tuna hian chu ka mu chhuwa tak wangani ke ngei po in Israel te pathian chu kami te ti hlum tu ani awangin ka ho em thin ani kha tuna ero chuan an phu tok an mu ani ti chiang takin ka hreta nangni po in pathian laka ko mo in bol vai chuan hremna chu in pumpel bik mia lawang ke po in adu phat chuan ram chu min pe thei ani ti karin chuan nangni phei chuan engtika nge inrin lo thei a han ti ta kok maya mi pui zinga pakhat chuan chutiang te zong kan threto kan hre pe to lo a han ti wata abula lung chu achara zo ani lu a tak mai chuan avom ta ngek maya zo ani chu adak or maya ni khoshelovin atluta der mai kaleba chuan achoi kang thoya mi pui ho chu an ngoi thup maya kaleba chuan zo ani chu akwa vongvonga an vom na lai chu achul saka zo an kadu tak an khoina che engtin nge I om ka mangai ngoi che sin atimol mol boka zo ani chu alu hai tlu chawani a kaleba thu soi chu pakhat ma hriat mai anei lo engma hrelo angmain kaleba ba na chuan abok tlata aril ru ero chu a har fim hle thungani kaleban a omdan hi a hriat a hlau em awangin amai mit ching tlata aril ru chuan kaleban alamhangai ti a hriat awangin alom hle a tuna zong achunga engpo lo thengse adu berin alamhangai tlata wangin lungai na tur a om to lo Mose biak in atanga alo chhuwa chuan a hmel chu angui ruaya biak in chunga chhum pui po chu maktak main a eng ruaya mi pui po na lo om ho po chuan thi na thu a soidona an lo rin awangin an ngui ruai maya mi pui omna chu aron pan hnaya ring takin thu a han soita a pathian chuan he thu hi in hne na a soita in soi ang chuanin kati anga in ruang te chu thalera hian adaranga ramtiama chuan in lut top lowang in fate saltura in ngai te khan ram chu an lu anga engram nge in hnol
an ni chuan chiang takin an hreto ang kumsom ni chin chung lam chu ti bo ralin in omanga ram en ho an wathang ni zat che kha thalera hian in wak vai le ang ti chuan kumsom ni chung chu tra le hathial in tuar don ani ti in mosian asoi zo chuan mi pui ho chu an thum hoka an rak ta teng tung maya an han in en chian chuan an jinga ho tu le fui por tu deuh te som lai chu an lo tlureng maya ka po chon lovin an tlutapa an thi chu ani tangal reng maya mi pui chu an phuloi luaya a then lungai chu an tap teng tung mai boka mosia te ro chu an in sa senga an ma ni omna lama an ho hloma pathian thremna in tan don chau ani si a mosian thu asoi don khan kaleba chuan zo ani apom chu ada tha a mipui an han trin chuan awangai sakle a zo anin kaleba alo kal le ani ti a han ria chuan amai mit ching le tlata kaleba chuan aron pom ka nga kaleban a han pom chu alo min angai ak thangei mai ti chuan zo ani alo meng ta a kaleban zo ani alo meng ti a ria chuan alom kher mai i thilo chu ka han lom tak em ti pa chuan apom nget sau maya zo ani la chu ahlim em mai bok si a zo ani chuan kanalove kalu a hai ti mai lo chu engma katilove i minla mangai tak takem a han ti a englai ma in ka mangai na chehi aladai hleinem ti bo ka tumna sat po le azwal zel ani si kaleba chuan a han ti a imi endan renga mi ho hle to tura kangai che asin Elizabeth i mangai to a kangaya zo anin a han ti chuan kaleba chu anui de saka idang lam le thei karin to lo wangin pumpel che hi katum ngara kamangai na che hi ti re tumin ka bein sa a ma se are chuang si lo Elizabeth nen ero chuan thian tha kan ni ringot chu atirte in a hnena po kasoi nge ani a han ti le a kaleba chuan vo in hi kan tan chuan nilung chat thak ber ani hial ome ramtiam thlen nan kumtam tak wa vai le angai ta si a heng ala ka hel ho hian athu tak zia engtika ma an mudon talawani hi engtin nge heti maya pathian thil ti theina an han rin le mai thei thin chule an kalpa chuan a han ti a zo ani chu ko apa in a han ena nangpo in iring ve ta ti ka mu hi ka han lom tak em mi pui ma a thu i han soilai te khan ka tharau chu alom tak setani a han ti a isoi ange in tu na chuan in zinga mi ka ni ve ta ma se ke chuan heng ho swal na hian mo phurna ka nei ve awangin an zinga ka thi ve an swal anga swal ve thin ka ni si a zo ani chuan a han ti a kaleba chuan atira chuan in hnam hnoina inei ve te po anima na ma se vo in thil thlenga chuan telve na inei lo ti chiang takin ka sia tun ma a i thil ti swal chu eng angana sa po ni se pathianin angai dam to che heng ho ero hi chu an swal te sim du lovin pathian laka an hel zui zela pathianin a hrem ngei don ani a han ti le a okhur der chung hian zo ani chuan in lo kir ma dai khan pathian hena kadil to a ma se kathil ti swal te awangin rorel sakin ko omanga ka swal na chu ka phur don ani a han ti a ngai dam na idil phot chuan pathianin angai dam to chati hремai ro heng ho ero chuan an chunga pathian rorel na an to ma lo chuan sim an tum si lo heram tiama hian kan pani poin kan lut thei mai theyasin nangpo kumsom ni chu ilakai lova chu wangin anjinga itel phave lovasin tin he thil thlen ma a ngaidam na ilo dil to awangin ngaidam na ichang thei bok kaleba chuan a han ti a zo ani chuan kaleba chu aron nai sawa he ram tiam hi muvelo ma ila i mangai na reilo te ka han chan ve wang chuan ka hlim na chu darkar tinin bel chain a om to donani ti takmel zet hian a ham ti a kadu lai lalpa mangai na chuan top ni anei ve lo a in tan reng zo ka sin kaleba chuan a han ti a zo ani chu aku anget sawa akuna zo ani muya chuan a han fo saka zo ani po in tun tuma hi chuan alo hoisan lo kher mai aril ru chapo na le lul na chu pai bo ang main ti bovin a om to a pathian le kaleba a mangai na chawin a thin lunga mun achang to ani
nitla tur sen phut lam hoin in kwa rialin an in lam an pan duna an panhia mita chuan lomna le lung oina lo chu engdang ma hmu tur om lo an panhia in hmangai na chuan an hlim dun em a pathian hmangai na thazar hnuaia chuan an hlimin an lung oi dun em ani ole tikhan hebraisal tlangwal chu alo zo le ta der maya min ngai thlak saka wangin kaloma reilo te a thu thar ngai nom tak nen kan lo let le thuayang